Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek cheu a. Hun tha tak nei turin duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh cheu a ni. Lura te hnuah bawk khan entlan zui leh nghal char char teh ang. Khatia pawi ral u mah charpui an han thlen takah khan tuikhurah pawi ral pathum an han tawng a, an dah tha zui ta hmiah mai kha a nia. Enge an chin ni ta zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Farpui pasal tha hrang lura ziaktu Laltena Khiangte Bunglina Pasal tha Dorama leh fate chuan an ral tha te chu han seng hawi fel deuhvin zanriah kil an kal khawm hma ngei a, a tam thei ang ber phil tumin hmachhawp an insiam leh ta rap mai le. Pasal tha Dorama chuan fimkhur a tulna lai te han sawi nawn lehin kal khawm zel a rem lo thu leh Lura te thian dun pawn mahni remhriatna an chet ve ngaih dawn thu te chu han sawi a. Lura te chuan khawmawng lam atanga khua hel kualin Lalmuala an rawn leh luh dawn a. Pasal tha Dorema chuan nula chu hruaiin kawngfaiah pawh kal duh lovin in lam an pan chho ve thung a. Harsa lo takin kawmthlang lam atanga kalin car lam atangin inchhung chu an lut thei ta mai a. Khawlaiah chuan ral hmuh mai tur pawn awm bik chuang lo. Lura te pawhin Lalmualkil in lian ve tak kawmthlangah chuan huan fai chin leh chin lovah hnim buk phen chungin mit leh beng an chhe ngun hle tawh a. Thil danglam hriat tur leh hmuh tur nei lova eng emaw chen an tawm hnuah an piah mual rem ang reng takah chuan pawi ral pakhat hian a kawl hnam hum reng chungin hmeichhe pakhat hi dai lam panin a rawn nawr dawt dawt chu an hmu ta. Chu paina thil tih tum pawh chu an hmu tlang chiang khawp mai le. Chutiang tluk bawkin an thinrimna pawh a rawn al chhuak tha leh kher mai a. Thing hmun lamah chuan han pil lut leh thuaiin An mi hmuh ten an panna lam tur an ngaihah chuan thawm dim tak leh hmanhmawh ang reng tak si hian an han tawlh phei ta a. Chu pawi ral pawh chuan hmun hla tak han panpui chu lo tum lo kher mai. Khaw chhung fai an pel fel awr tih a, di leh ka chat vel awm chen chen a tin hmur na chuan a mi hruai nu chu han nam thlu tawp mai a. Nui huah huah chungin, Nang chu i fel tawh kha. I tan leh vaih chuan i kut ka tan sak tawh ang che. Hei, min sehna hi han en teh tiin a dar ve lam hnuai deuh a, an kal hmasak tumah chu nulaina a seh sakna lo la ser kual deuh raih mai chu han kawh hmuh a. Chutianga a hma bak lam chauha rilru dah mek lai leh ka lo kal leh hunah phei chuan tur lui ngai tawh hauh suang che nui sung chunga han tih leh mek laiin che tawh suh rawn ti thawp sat ri hi hre ta tlat mai le. A ring lo viau mahse a chiang bawk a niang. Chu pawi ralin a rawn hruai hmeichhia rilru mang ang taka indawm kun tlat pawh chu rawn hawi hmasa zawk a tang thei tlat mai a. Tlangval lian tha thelh thawlh pahnihin silai tin kawh vah chung an lam an rawn pan hnai mek chu va hmu a. Misual pa pawh chuan a sira kawl hnam dah chu han melh zawkin a lo inthlah dah hman tawh sia. Tum duh ting suh Luran a rawn tih chhak chuan chet thawh luihna chi pawh a ni tawh lo tih chu chiang ve khawp mai. A hmeichhe rawn hruai chu chet pawh che ngam lova a awm ngai a awm tawpin thil thlen dan chu mak pawh a ti hle mai a. Chu pawi ral a hmel han en mai pawha pachang tawh tak chuan a hma tlangvala naupang tak pahnih chu hun remchang neih theih mai inbeisei tak chung leh chhaihbuai tum takin Mi inring lo lai hmachhawn tawk lek a huaisen in ni maw tiin a rawn nui lui vun vun a. Lura chuan, Nangni ang misual tan hun tha awm thei lo a rawn tih thum leh chhak chuan chu pa rilru chu a daikhalh hneh zia pawh ti lang chiang khawp mai. Chem up lovah silai kaw hmawr pahnihna kawh vah reng avang chuan chu pawi ral tawn hriat ngah tawh tak pawh chuan sawi leh tur pawh haihchham ta. A rala chuan a silai han dah thla in a kawl hnam han phawi zal zal a. Thil thlen dan tur hrethiam vek tu pawi ral pawh chu a kawl hnam dahna lamah chuan a han lum phei ta phut mai a. A kawl hnam chhar zawk pa insiam rem in a rang taka rawn hawi chhuak leh chiah chuan a beisei dan ai daih in lusei tlangval a kawl hnam phawi mek a hmu hnai ta pawh ni chawk ang ṭe ṭhawt chungin a tawlh leh dawr a. Lei han rah leh rual chuan ding turin chakna reng a nei tawh lo. A han lum sawn thut rual a ral a dawk ve chuan hmelma pa rawn hawi chhuak leh chiah lu chhawk zawk tumin a kawl hnam chu chho deuh zawng hian a han vai chhuak a. A lo chet sawn ve deuh avangin a nghawng chu chhawk lo mah se hmelma pa hrawk hrui chat thawt khawpin a lo tai thler hman tho mai a. Misual pa chu thaw ri bawrh bawrh chungin a ke khawng zui dat dat a, mu leh mal a nei tawh lo tih pawh chiang kher mai. Nula hlau thla bar taka lo khur ngawt ngawt leh thu sawp nuaih mai chuan khawngaihin min zuah hram ro a rawn ti sai dawt dawt mai a. Lura chuan, Hlau reng reng suh, nangmah tanpui turin kan lo kal alawm a han ti nem dup a. Rala chuan, A hun takah kan rawn thleng hman hlauh a nih hi, a rawn ti ve sup bawk a. Chu nula pawh chu an tawngkam len chet zia chuan a muan ve pawh niang, a mang an zualpui pawh zia ve deuh huai a. Mahse thakhur nasa lutuk chuan tawng pawl a tawng tir hleih thei lo. A rawn pangai deuh hnuah khawchhung thil awm dan te han zawtin ruahman an han siam tlang hlawm a. An han biak chian chuan pawm lai nei a lo ni a, a hming chu Kai niin a pasal te pawhin an awm thu te, a ral pahnihin tunah pawn thut chilh mek thu te leh pawi ral ho an thenawm vel an awm dan te pawh lo hre hlawm nual mai a. Pi Kai sawi hmangin an inah pawi ral awm te pawn silai an hum ve tlat avangin han luh chilh mai dan tur pawn bang bo ve hle mai a. Chutah leh A ruahmanna hlauhawm tak hlen tumin an inzui phei ta ṭham ṭham mai. Luka lam aṭangin Pi Kai leh Ral an rawn inzui a, sum hmunah chuan ring deuh takah, Min khawih tawh suh. Kan khuaah hian i hmel pawh rawn lantir tawh hlek suh tia Pi Kai ṭap hnapa rawn vin ṭhat ṭhat chuan inchhung lamah chuan eng nge sawi pawh hriat theih chuang lova thum deuh bal bal leh nui deuh kuk kuk thawm a rawn rik mek laiin Kawmchar kawngka lamah chuan zei tak leh thawm nei hauh lo hian Lura chu inchhungah lo lut ve mek bawk a. Inchhunga lo awm te pawn sum hmuna thawm rawn chhuak leh hlut bak chu ngaihtuan nei bik lo va. Pa ber chu lungai tak leh tih theih nei si lo avanga thu kun lapin Pawi ral pahnih lah chuan mitmei indet zawk pah han kik vur vurin an thianpa hlawhtlinna chu an lawmpui viau hi nih hmel a. Pikai te pawn inchhung lamah thawm dang an la hriat loh avangin sum hmunah chuan thawm an han siam rak rak zel a. Lura pawn hun tha ngah lo tih hre rengin khum ai lamah thawm chhuah hauh lo hian a han tawlh phei a, chutah zawng pawi ral pahnih pawh hmu thei ta. Inneitupa lei ta tan thut tlat avangin chet a khawr dawn hle tih pawh hria. Mahse an silai te chu khumpui bul tung chaw rinchhan an tung tih han hmuh chuan a thaw deuh huai a. Chutia kawngka pui lam an melh deuh thap lai chuan pawi ral pakhat zawk chu tha chak tak mai hian a hrum zil a rawn thamin dak awr khawpa han keh rual chuan kawl hnam hriam var mai hian a hrawk hrui chu a rawn at chhum phei ta thawt mai le. Mit khap kar pawh tling lovah chutiang a han thleng thut mai chu a tu mai pawh chu thawng bawk a ni ang. Thawm chhuahna chang pawh la hre mai lovah pawi ral pakhat zawk a rawn hawi phawk hru lai chuan Lura kawl hnau hmawr zum chuan a hrawk a han thil tlang phei leh ta zawk mai a. Thil thleng chu rang bawk a, inneitu pa chuan a thut hmun pawh la sawn hman chuang lo. A rala te pawn chhuat han khawng ri deuh dat dat an hriat rualin inchhung lamah chuan an rawn lut ve thuai a. Pawi ral pahnih thih sualah chhuat lai let reng te chuan rawn hmu a. Pikai chuan an pa ming phawk tak mai leh a ngaihna hre lo takah Lura leh Rala hawi tawn hrek hrek chu han hnaih chilh thuaiin thawm chhuah hauh lo tur hian a han hrilh nghal mawlh mawlh a. Hetih lai hian tuikhur an nula hmuh zui haw ta pasal tha Dorima pawn hmalak zui dan mai tur bang bo takah bang awnga bih sek laiin Khuanu pawn a tanpui a ni chawk ang. An awmna lam pan chuan chhip a hrum zial pahnih ralthuam famkim nena lo kal hi hmu ta. Zai zir a awm dan tur han hrilh zung zung pahin a chempui rei tak a lo hman hnum tawh ngei chu han phawrh chhuakin tui um humna lam kawngka biang thlawp zaih chuan a han ding ta thuai a. Midangte chu tapkil a thu bial laiin tap mai chuan hawlh khaw rum rum mai a. Chutih lai chuan an chin ngaihven a rawn kal pawi ral te pawh chuan kawngka tleng rel chu an rawn pawt tawlh ve ta zal zal mai le. Hlauhthawnna pawh nei hran map lova a ral hmahruai rawn pen lut chuan a hnung chi a rawn zuitu in inchhung a rawn lut fel ve chiah tih a chem hriam takin ru leh tisa a ri no chawk a han hriat rual a a rawn leh hawi chuan Pasal tha Doreman a vawi hnih nana a chem a rawn vai phet leh fua chu han hmu hman ve mah se, pumpelh turin insiamremna hun pawh a nei tawh lo. A lu chu per hrang nghal nawlhin chhuat laia han tlu thum dat chuan a ke khawng zui dat dat a, chu bak tih theih reng a nei ta lo ve. Ni pawh her liam dawna ruai chu ni tawh a, Pasal tha Dorema chuan Lura te thian dun chin pawh hre thei tawh bik hek suh le, ruahmanna tha nei har a ti ve ngang mai a. Chutah mi huaisen thinlung dik tak rawn chhuakin tun ang hun khirh khanah rinhlelhna leh hlauhthawhna intihbuaitir duh lovin amah leh amah chu han infuih thar ve leh a. Ni e, a tan pawh tun tum hi chu dang tlat a. Mahni ril a rah te ngei, eng dinhmunah nge an din tih pawh hre lova ngaihtuah buai viau mai chuan amah pawh ti khawlo thei mai dawn a. Hma lam pan tur chuan huaisen a ngai reng a ni. A rilru chuan ama sawi fo thin. Mahni hi kan hmelma hnai ber, kan hneh hmasak ngai a ni a tih thin te chu amah leh amah infuih nana han hmang ve in thuk taka boruak hi vang vangin a rawn thaw chhuak leh sang sang a. A theihna sang ber lan chhuah tir turin a inpeih leh ta thlap mai. Chutih lai chuan Pasalṭha Haukipa chu Lal ina awm ngei pawn ring a, Lura te ṭhian dun chuan va luh chhuah mai an tum ta cheu cheu mai le. Lura chuan, Nakin lawk an kim lo tiin inhriang a, an inralring tawh hnu beih ai chuan an inring lo lai ṭhawn thut chu an chan ṭhatna zawk tur a nih zia te chu han sawi sar sar a. Rala thisen laihna lo ngam nasa mai si nen an inlungrual rang kher mai. Mi inchhung an ral thah tak te pawh chu nakinah kan la seng hawi dawn nia tiin inneitu pa hlauhthawnna hlir a khat chuan lainat letling viau mai a. An ral thuam ten en dik leh mek laiin an awmna in luka chuan rawn rap ri leh ta phut mai le. Hmanhmawh takah kawl hnam lek chhuakin kawngka leh lam leh lamah chuan bang thlawp zaih hian han ding zui a. Dim lo takah kawngka a rawn innawr tawlh rawp rualin pawi ral pakhat a rawn lang zui ve nghal zat a. Kawngka atanga thil rawn hmuh vang chuan han ṭe ṭhawtin a han tawlh hnung dawr a. A hnung chiah rawn zuitu a ṭhianpa chu a lo awm hnai ve bawk nen a han su dawt mai chu pawi zo ta. Farpui pasal ṭha tuai tir pahnih hmaah kher chuan reilote han chet buai pawh chu pawi thei hle mai lo nia. Lura kawl hnam chuan pakhat zawk chu rawn thil nghal pawk mai a. Na tuar mang ang au thawm a chhuah thawt thawt laiin rala kawl hnam chuan an hrawk ri rawn chhat ve hmiah hmiah mai le. Chutiang a thawm an han neih takah chuan hmanhmawh takin lal in lamah chuan an duk ta puat puat mai a. Chu chu pasal tha deuh rema pawn rawn hmu thuaiin a rawn dawk chhuak zui ve nghal zat mai bawk a. Luran lal in kawngka tleng rel a han phih thuai rual chuan rala pawh chu a zuang lut nghal zawk mai a. Tu mah che suh a han ti vin zui nghal thawt a. Pasal tha hau ki pale sangawi zawnpui te chuan charpui lal zuan lo zuk bial laih mai chu niin an ti ti lo pawh hraw tawh nasa mai nen. Nichinah an thiante thawm te pawh kha engmah an lo hre ve lo va. A nauten pasal tha hau ki pa mak ti tak an en reng laiin Ani lah chu meng phawk hru hru in a huaisenna zawng zawng kha a hlo zo ta nia nge tih mai turin chetna chang pawh hre lova. Ni e, pasal tha Dorema han hmu chiah mai kha phawk em lah tak a. A chhan pawh ani hi chuan a hre chiangin tlangval chhuak zawt chauh a ni lai khan a nun a lo zuah sak tawh avanga la dam mai kha a ni ve tlat reng a. An hotupa ber che chang lova awm takah chuan midangte pawn chet mai tum bik si hek lo le. Lura te chuan hnangin an hnung khir ta far mai a. Charpui Lalpa hnenah thil awm dan te chuan han hrilh thuak thuak a. Mahse lal ber pawh chu a lawm nge, a lawm lo tih pawh hriat theih mai pawh a ni lo. A mawh hran bik lova, pasal tha ral han nawk ngam nei ta lo chu an rawn er let leh te pawh hlau pawh a ni ang a. Mumalin tawng pawh thlah thei lo reng a ni. Pasal tha Dorema chuan tawng thlamuan pah leh han fuih pah hian an tih zel dan turah te chuan a han rawn a. Lalpa chuan, In thu thu a ni a tih bak ral a relpui thei meuh lo chu ni e. Phuar hlawm vek chunga Lalsum hmun lam an han hnuh phei hrawt hrawt lai chuan pawi ral zinga tlangval pian tha leh thanga tham zet tura sa tha hian Mi inring lo lai chauh hmachhawn ngam tawk leka huaisen in ni maw? Ngam leh ngam chu i lo inhmachhawn ila. A chak lo zawk zawk chuan vaivut kan bar mai ni ang chu a rawn ti pawr ta khawp mai a. Rala chuan han nuih sup pahin, I thiante pawn mitthi khuan lo nghak thap tawh che nia a han ti khum sup a. Chutiang a han hriat leh lek phei chuan a rum ngal ngal mai le. Favang ni tla hlimin van boruak a chhun sen phut hnuaiah chuan Charpui Lalmual leh a ramngaw hmuh phak chin chu a lang mawi sut mai a. Chutih laiin an lal inchhungah erawh thupui vai a har hle thung mai. Chutah zawng pasal tha Dorema chuan an lalpa ber pawh chu Venthawn ngai nih nek loh hi tia rilru siam felin amah chuan rova rel a ngai tih pawh hrethiam mai a. Lalnu leh fanu dawng deuh zuah mai hmela thlabarna lo lang te ai hian Lalpa hmela mang anna chu nep bik chuang hauh lo a ni. Hetiang boruak hi chu mi huaisen te tan lo chuan a harsa thin reng a. An lal fanu chuan ral a mit pawl a ve deuh a niang, a nu a han kua chial mai te chu a lainat hle mai a. Heng pawh i ral kut bal ho hian an khawih ngei awm sia tiin a lo ui rilru fu mai a. Chutianga sumhmun lam atanga chona thawm rawn ri ve reng mai le. Lalka atanga thufum fe hriat tur a awm bawk si lo karah chuan Pasal tha Dorema chuan Lura chu han mitmei ta zauh mai a. Rala chuan a tawng tam ber phuarna chu han zai chah sak thawt thawtin Lalluka atang chuan a han thlawh thla ta lawp mai a le. Chu pawi val pawh chu huaisen ve bawk pawh a ni ang a. A han tla bawk thlawp chu rang taka rawn thawvin Ama kawl hnam ngei an thehthlak sak chu rang taka han chharin a hmang thang hle tih hriat takin a rawn lek chhuak ve nghal zat mai bawk a. A hmelah pawh zamna chhe te mah hmuh tur a awm bik lo. Chu favang kawl eng sen phut hnuaiah chuan Lura pawh hmanhmawh hlek lova kawl hnam han velik zauh zauh pahin Lalluka atang chuan a han pen thla ve chhat chhat a. Amah lo thlir reng tua pa chuan vawi khat chet sualah nunna chan der thei a ni tih zawng a chiang khawp mai. Mahse fapa hi a ring tawk a. Mipa te khawvel hi chu zum leh hriam karah, sa leh ralin an hual vel karah pawh ding khawchhuak thei tur an ni tlat mai a. Hlauhthawnna avang mai mai a tawp tir reng a tum bik lo. Charpui mite pawh ṭi tak chungin Lalmual sir aṭang chuan an rawn ther ve far tawh a. An hmel hriat lo tlangval chu an hlauhthawnpui em avangin an lo thaw dep dep ngam tawk hi ni mai a. Pasal tha ngen lian thang chuan, Vanglai hmang hman lova liam maiah zawng i pump hmai lua deuh a nih hi maw? Nuihsawh deuh tak chung hian a rawn ti a. Chu lusei tlangval pian tha thelh thawlh tak mai mitmenga zamna leh hlauhna awm miah lo chuan amah chu ti zam zawk tlat mai a. Chutiang chu tawnhriat ngah tawh tak chuan thup tumin a naupanna rinchhan a chhaih buai tum tak hian tawngkam chi hrang hrang a rawn phuh chhuak a. Lura lah chuan a han ding kak deuh hah mal thlawp zaih chuan a kawl hnam chu lei vit zawnga keng kawhin hmelma pa ke chhe leh hmel hmai engkim mai chu hmuh hmaih nei hauh lo hian a melh ding ngar mai si a. Hmelma pa tawngkam chi hrang hrang chu a bengah chuan rawn ri ve ngei mahse A chet zia ti kal buai turin a thinlung reng a rawn chhun phak lo va. An phuar hlawm reng chungin pasal tha haukipa te pawn an lo thlir ve bawk a. Pasal tha ngen lian thang an, Ka chak a nih leh ka thiante nen kan kal thei ang tih min tiam ngam em? a rawn ti leh a. Lura lah chuan, Nichin mai kha chuan chemsen lek i duh thui au pui au pui maw ka ti a, tunah leh mi khabe i rawn thawh chhuah pui leh tak si le, an lo tih khum ve sak mai a. Chutah ral a rawn nui huk mai chu, Pasal tha kei ka ni inti ve tak tan zawng tawrh zam mai mai chi pawh a ni ta lo. Pen kawi zawk zawkin a rawn bawh phei ta rep rep mai a. Lura lah chuan mit pawh khap hlek lo hian a hmelmapa kawl hnam lek kual leh a hawi zawng te chu lo bir ranin sang taka zuang chung a rawn chhip thlak fua mai pawh chu harsa lo taka kun deuh zawk pah a pen khat han pen zauhin a lo bum fel der a. Hmelmapa leia han tum chiah din mar leh tumah a rawn insiam rem tur hnung thlarah chuan a kawl hnam phek zawngin a han hlap bur mai zawng. Kei ka ni inteng ang tan pawh tawrh har a ni ang e, a er zui ngawng ngawng ta mai a. Pasal tha hau kipa ber pawh chuan a lo tuar ve ni mai awm hian a rawn rik thlawrh rualin a lo ner ve sawk thei hial a. Pasal tha ngen lian thang han khawr deuh hlo chung a rawn hmachhawn leh chuan le Lura chu a hma ang bawk khan a kawl hnam pawh lek kang lem lova lei vit zawnga lekin a lo ding kak leh hah tawh mai si a. A hmelah lah chapo na maw, hlo na emaw pawh chhiar tur a awm chuang lo. Mit khap kar lekah pawh nun chan mai theihna hunah meuh pawh chutiang taka buaina nei reng reng lo mihring a la hmachhawn ngai tlat lo va, pasal tha tawn hriat ngah tawh chu buai zawk tlat a ni. Han inpe leh tur lahin a kal thui lutuk tawh si. A mitmenga hlauhna rawn lang chhuak leh a rilru buai deuh nak mai pawh chu Lura chuan a hai hauh lo va. A hmelah chuan rawn ti lang hauh lo mah se a rilru lam erawh nui ve sak tho mai. Chutah lehkha tawpin a rawn bawh phei leh ta. A rilru awm dan chu a chet zia rawn lang chhuakin a ṭuan a fum ta tlat mai a. Lura chuan a ding leh vei lama kawl hnam rawn thlawk fua fua chu. Kawl hnam vekin a lo khak per zauh zauh zel a. Zangkhai taka hnung tawlh har harin remchang pawh hmu mai bik lo. Ral atan erawh han hlauhthawnna tur thil engmah awm lo va ni ang chu. Chutianga mahni lu zuara thianpa ten inbeih mek lai chuan nui vur vur pahin a la thlir reng thei mai a. Huaisenna ina kalsan tak pasal tha ngen Lianthanga tha chu a zuai tawlh tawlh a. Rilru buai leh mang ang deuh taka hmelma hmachhawn laia Lura kawl hnam a dul zawna a rawn phe ve zawk mai chu a tan tih ngaihna a awm ta lo. A dul vun han kau phei hawk avang chuan a rawn meng bial pawp pawpin a ṭhingṭhi zui nghal ta hnawk mai a. Chumi rual chuan a ril pawh rawn tawlh chhuak nghalin thei leh thei lo hian a han inhup ṭawk ṭawk a. Tlangval i chem kha a hriam tawk lo palh ang e. Keimah ralthuam ngei hian ka lu hi han la rawh le tih pahin a kawl hnam chu amah rawn pan hnai mek tu tlangval lamah chuan a han theh thla balh a. Chu kawl hnam a han hmu chiang chu lura mit pawh la nghal chat mai. Muangchang a han chharin a kawl hnam ai chuan a tawi hret tih leh a hlai hret zawk bakah zang hret tih pawh hre thei mai a. Thisen nena inchhiah piah nuai tawh hmelmapa kun lap chu han melh zawrin, Chutiang a dah reng chi chu ni lo tih ngaihtuah chhuak ve in a kawl hnam chhar chu han vai de zawk mai a. A neitupa lu pawh chu lum hrang nghal ta hlawl mai reng a. A hmanraw ken chu han melh leh zawkin a hman awm dawn hle pawn a hria. A awm vei lama rawn thip deuh chu han melh ve zawkin Saipir chen dawn hian a vunpui chat tawk vel hian a lo hliam ve chu lo nia. Thisen thar lam tak pawh rawn hnam ve ṭiam ṭiam mai. Chutiang karah pawh Charpui mipui lah thawm chhuah ngam an awm lo va. Lusei pasal tha te hian anmahniin awp zui dawn nge an rawn chhan zawk tin chiang ngam lo pawh ni mahna. Rala chuan pawi ral pakhat chu han ṭham ding leh nawlhin a phuarna chu han zai chat ṭhawt ṭhawt a. Tual zawl lama han nawr thlak chu han rual leh ta hmiah mai a le. A kawl hnam rawn theh thlak sak pahin amah pawhin tha zo tak hian a rawn tum thla ve nghal chiah mai bawk a. Tawngkam pawh tel hlek lovin an inhmachhawn zui nghal chu ni ta mai. Kha le, lo inring rawh. Keini farpui tui tlan te hi duh duah ve chi kan ni lo ve tih leh bawh phei chu han rual ta mai a. A tha za bawk nen. A thinrimna a kal tluang laklawh bawk a, hmelma pa tan hun tha reng a siam sak lo. A ralthuam nen chuan lo inveng ve bawk mah se, a rawn bawhtu thain a tlin kher em a, a pai chawn chawn ta mai a. Chutiang taka ral a kut thlak chu nat avangin lo indang ve thin mah se indang fihlim thei tak tak hek lo le. Rei lo teah hmelma pa taksa hmun hrang hrang atang chuan thisen thar lam tak hi a rawn put ṭuam ṭuam mai a. Rala lah chuan tha thla eih lovin a bawhchilh rawp rawp mai si a. Hmelma pa ina tlin tak ngang loh hnua han thingthi rawp mai chu dimna tel hauh lo hian a lu han laksak ta hmiah mai zawng. Charpui khaw mite zingah lo en tha ngam pawn awm meuh lo chu ni e. Ani lah chu kham khawpa la hmu lo tih hriat takin a ral lu tan sak chu a han chhar a. Lal in lam rawn hawi zat a han ding kak deuh tavin Tunge rawn ding leh dawn a han ti mai chu. Pasal tha hau kipa meuh pawn tawngkam rawn nei lo mah se, a hmel leh mitmengah beiseina a nei tawh lo tih chu hai rual pawh a ni lo va. Phuar reng chungin lal inah bawk chuan an hnuk lut leh ta. Lura te pahnih pawh lal inah chuan rawn lut ve nghalin Pasal tha Dorema thil hriat duh zawng zawng te chu Pasal tha hau kipa chuan tha takin a hrilh ve zel a. An lal fapa Chinthang an rorelna a chan tak hnuah inremna sawi an tan tawh te palzama hman lak leh tak thu a han sawi chuan Pasal tha Dorema rilru pawh a thar leh ta khawp mai. Pasal tha Haukipa hian a rilru sawi chhuak lo nain Pasal tha Dorema fate pahnih han khing phak tur an awm lo zia hi chiang khawp mai a. A lo chhuan ruk em em leh a thlamuanpui ber thin. Inmal beiah pawh vawi duai lo a ding chang zawk lo ni tawh leh ngam lo pawh nei bik hlek lo vange lo tih ruk thin. Pasal tha ngen lian thanga meuh pawn a chhaih buai phak loh tlangval tuai tir mai pawh hi a deh khirh dawn teh reng nen. Pasal tha do rem ange pawh la dam ve bawk si. Ngam lo van tawng a ni tih hi tu hrilh hran mah ngai tawh lo. Pasal tha do rem an. Midang rik rap nanah mahni theihna hmang thin pasal tha hi dam tlak i ni lo ve. Hmanah khan i lu hi lo la daih tawh ila tha zawk tur tia a chem hriam tle vur mai han hum ruh sauh sauh lai chuan Pasal tha hau kipa chuan a tawn tur chu suang tawhin a rawn thaw chhuak halh mai a. A hun kal tawh a nun lo zuah sak tawh tu Pasaltha Dorema hriat chu apianga inthiam lohna thuk tak a neih thin zia te leh an Lalpa rinrawl ber a nih miau avanga a ke pen lo thei lo a nih dan te chu a rilru a rawn lang ve zut zut mai a. Ngaihdam han dil thei zia zanga inngai bik lo va ni. Ka kawl hnam ngei hian ka nun i la dawn nia, han ti hnual deuh raih chung hian Pasaltha Dorema chu han melh a. I nun min zuah sak hi ka hmang rei tawk tawh e, a han ti zui leh sup a. Pasal tha ro thap leh theihna nei sang ve zet mai pawh. A chhungrila a nupui fanaute ngaihtuahna chu tawngkamin rawn sawi chhuak lo mah se, a mitmengah chuan pasal tha Dorema pawn thial a hreh zia chu hmuh hmaih bik hauh lo va. Pasal tha ngen Lianthanga kawl hnam ang chiah chu han phawi sak zal zal a. Heng kawl hnam te hi an Lalpa in khawchhak lam hla tak maia thir deng thiam bik hming thang tak mai. A innghahna pasal tha pahnihte hman atan thir tha bik hmanga thi leh dar tam tak senga chher tir ngat kha a ni a. Chunga sen let tam takin a pasal tha te hian rohlu leh mite hlauhna te, hming ropuina te pawh hlawh chhuah sak ngiang mai reng a. Mahse chung chuan a herh liam san ve dawn ta a ni. Pasal tha Dorema pawn a hriam lek mek chu han thlek vung vung pahin hriam hrei hlauhawm tak a nih dawn hi a ti rilru ve vang vang mai a. Ni e, a chher phung hi dik em bawk a ni. Fiah taka pasal tha haukipa melh ding ngar pahin i hun tha liam ta a han ti thawp sut a. Pawi pasal tha ro thap tak mai leh a hre phak apiang te ti em em thin. Mai mitchhing chunga han thaw halh mit atang chuan mittui a rawn hnam ve ta sawk mai a. A rilru a inchhirna te erawh rawn au chhuahpui a tum bik hauh lo va. Mahse, eng anga pasal tha tan pawh thinlung chhungril tak chu thupsen tak tak a lo ni lo va. Fanu hlir panga ngawt mai a neih hnuah tunah nausen buchep la ni mek. A fapa mala ngaihtuahna chuan a tawp khawk a zawng. Mihring pangai ve tho a nih zia rawn pho lang a ni ber zawk ang chu. Pasal tha Dorema chuan, Nun hi hlu a, vawi khat bak neih theih pawh a ni lo. Nang hian hun tha hnuah hun tha dang zel zawng i phu bik lo ve ti chungin ama kawl hnam ngei chu a nghawng a han chuk tuah run mai a. Charpui lal inchhungah chuan thawm dang reng a awm lo. Rala te meuh pawn chutiang khawpah pasal tha thang tlawm mai leh tan khawh ve chu sawi loh. Mittui hnam chungah a chunga thil thleng tur nghak tawp mai kut han thlak chu an hmu chak bik lo pawh niang. An mit chuan khan chhuk lam te chu hawl kual ve ruai mai a. Hei hi ka intiamna a ni tih pahin pasal tha Haukhipa beng ding lam chu han hlawi ta hlawk mai a. Pasal tha Haukhipa pawn na tuar ṭe thawm ei pawh chhuah lo. Pawi khawih zawnga ke i pen leh a nih vaih chuan i beng ni lovin i lu ka tan tawh ang. In Lalpa hnenah pawh hei hi thlen ang che. Lusei khaw lamah hriam a lek leh a nih vaih chuan keimah ngei lo kalin a khua zawng zawng ding chhuak leh tawh ngai lo turin ka rawn hal darh vek ang. Pasal tha Dorem an han ti zui dat dat mai chu. Pasal tha Haukipa thinlungah chuan darkhuang ri vu vu ang mai chiang a ni. An silai funga khawm vek tur thu leh an tlan duh chuan Lalsuak an biak a ngaih tur thu te chu han sawi tel bawk a. A beng atanga thisen rawn luang zawih zawih pawh engah mah ngai lo hian Pasaltha Dorema chu fiah takin a rawn melh a. Pasaltha dik tak ka tawng che hi ka van nei hle mai. I sawi ang ngei chuan ka awm ang tih ka fapa hming chhalin ka ti am e. Min mamawhna i nei a nih phawt chuan pial ral thleng pawhin ka rawn zui ang che a rawn ti chang ve ta fak mai a. Kalkawnga mamawh tur ang te pe in Bapui khua atanga an thi leh dar laksak zawng zawng te erawh a bo a bang awm lova laksak leh vekin an kal tir ta a. A kal pah pawh chuan a beng leh lam hek chuan an rilru la buai phak hek lo le. A van neih zia leh insiam that a tum ruh zia te, a hun kal tawh rawh va tak taka chetna te ngaihtuah in pawisawi lo tam tak a tihhrem avanga rilru na in a then ta sak sak zawk a. Zanriah ei kham lamah chuan favang boruak dawm lai ni bawk nen thla pawh eng tha kher mai a. An hlauh em em thin. Mittui tla zawih zawih chunga an thlah liam tak avangin Charpui Lalpa leh an khawnbawl upa ho pawn awki zangkhai ve ta fu mai a. An Lalpa chuan tlawmnakah ban em a chhum lawng a, kan pasal tha te hi kan zui mai em ni ang a han ti a. Ni e, an ni hi khaw dang belh mai pawh hnial lo khawpin an inveng zo lo chu ni tak a. Pasal tha Dorema chuan, Chung zawng kan Lalpa thu thu a ni ang chu. Hnawhsa rumah chet a tulna awm hran lo bawk a. Palai kal hmasa te pawhin rawn siam thei ang chu a han ti ve a. Farpui bela inchhun khawp mai lam chuan titi tui zui ta hle mai. Chutih lai chuan Lal inchar lamah pawh Lurate thian dun leh Lal fanu Kharpuii chu an nui ho ve dar dar mai bawk a. Nangni anga pasal tha huaisen hi kan khua hian han nei ve thei tak ila aw a han ti ve vang vang a. Lura chuan, Keini aia huaisen tam tak an inphum ru teuh ang chu. Mite nihna kan hai chhuah thiam loh avang hian kan hmuh hmaih mai mai thin zawk alawm a han ti ve a. An tlai lam boruak hrehawm a tih zia te chu Lal fanu ti tuai nalh tak mai leh hleitling zet mai chuan nui sei sei pah hian a han sawi a. Lusei pasal tha tuai tir te bulah zawng a thlamuang siai siai kher mai. Nangni rawn lang lo ni ula chu zan in te hian engtin tak hun hmang ang i maw a han ti leh a, a rilru kal thui ve kher mai. A ni ve reng a, rilru na leh mittui tla zawih zawih chungin khumpui an kaipui leh tawh ngei tak ang chu. A rilru a thuawm zawng zawng te chu rawn sawi chhuak vek lo mah se thil nih dan tur ang chuan rinzawn thiam ve tho mai a. Lal fanu hnuk ul teuh chunga tawng hlei thei lova han ngawih takah chuan Rala chuan, Hei Haifa vang tui tak a nih hi le. Hei Haifa vang tui tak a nih hi, a thlum tha kher mai. Puar kawp pawn a ei theih mai dawn hi tiin Lal fanuin an ei tura Haifa vang a rawn chhawp chu han phulpui hlut a. Lal fanu pawh chu rawn inthing harh ve leh in, Kan huan a mi ni kha, khulai mai a khu tiin an thlang deuh vah thei hai kung thla eng hnuai lo lang bawk lurh mai chu han kawk a. A vang lai tak a ni a, lawh tur pawh tam ang a han ti zui a. Inrawt phur zelin Lal fanu chuan a pipe te pui chu va la a. Chutianga han thawhsawn zawk lai chuan Rala chuan Lura chu han bek bawrh nghal thuaiin, I hun tha inher dawn e, tiin han kik suk suk a. Chu chuan Lura rilru pawh hruai hneh ve nghal kher mai. Thla eng hnuaiah chuan an chet pawh fum lo kher mai a. Rala chuan Lal fanu ipui lo khai chu han lak sakin intha zo tak hian theihai kungah chuan a han lawn chho nghal zawt zawt a. Van varah theihai rah pawh hriat theih khawp mai. Rala chuan, A kungah hian puar khawp kan ngah phawt ange tiin a rawn nui hak hak a. A awmzia berah chuan Lura hun a intan tir rawn hriat tir a ni ber mai. Lal fanu chuan, Kan ei tur te pawh min rawn thlak ve bawk la mawle tiin a rawn nui ve har har mai a. Thlang lam phul hmun zawl lai deuhah chuan an insawn thla a. Thlang lam zarah hian a hmin a tam a nia, a hnuaiah kan lo chang ang tiin a ralah chuan han au lang lang a. A ni lah chuan, Nakinah kham khawpin la ei ve dawn nia tih bakin a rawn chhang duh si lova. Luran, a hnung lam atanga Lal fanu dawng tha tak mai chu Zampui han ni mai se tia ngaihtuahna nei mek laiin, I hliam chuan i awm a ti nuam meuh nange, i va han ngawi chawi ve tiin Lal fanu chu hnai set sawtah hian Lura hma taka a rawn hawi pawt a pheu mai a. An inhnaihchilh bawk nen Lura chuan, Heng te chu chaw ei ti tui tham pawh ni loh hi, ti a han nui ve sukin Lal fanu darah chuan a kut hrawl zet mai chu a han nghat a. Lal fanu pawhin a ngaihsan em em leh beisei ngam loh. A hmel pa hrak mai mil chiah a chet phung pa tak mai chu a haw lo tih hriat tak hian a han melh de sar mai a. Ral hma zamna che te mah nei lo mi huaisen lura tlangval chak tha tak mai chu a ding sai ta deuh dar dar mai le. A thianpa chu han ngaihtuah chhuak zawkin a uan khum hnem ve lai leng tawh bawk a. A chakna zawng zawng sawm khawmin Lal fanu pawi sawi lo zet mai chu a taksa chak tha zet mai thlawp zaih chuan han kuah hnai ve ta a. Nula leh tlangval pang ti lum a han insik tak ah zawng an lungphu pawh rawn inrawn dat dat a. Lal fanu thawk dan pawh chu rawn danglamin Lura khabe hnuai lawkah chuan a rawn thaw lum ta ham ham mai le. Chutah meuh zawng fan ngai loh ram fangin Lura lungawina ai mah hian theihai kung atanga lo thlir rengtu a lawmpa Ralana a duhsakna hi a nep bik chuang hauh lovang le. Charpui Lalpa hnenah silai fung khat hnut chhiah ve in silai fung sawm ngawt nen farpui panin an inchhir chhuak leh ta a. Bapui khua an thlen in pa hnenah pawi ral hovin an thil chhuhsak te chu hnut chhiah ve bawkin an hlawhtlinna avanga tha tho tak hian bak chhe len hun velah an thlawh hma chun chuang chhuak ve leh ta. In lama miten an ngaihtuah tan tawh in ring deuh mahse sapel tura chhuakin san la pel hman tak miah lo avang leh Meichher nena han haw rum rum chu a tul lem lo ve tiin thlamah bawk chuan an riak leh ta. Zing va ṭianah mahni seh seh mual hranah tiin vau an han liam sang sang a. Pasalṭha Dorema chuan sakhi tuai mam nalh zet mai hi tawng fuh hlauhin rei pawh thang lo hian thla ma let leh a. Luran silai ri thum dat a han hriat chuan sathar lam kan ei ngei dawn e tiin a han khi sak a. Rilru eng thawl fe hian vau vela sanghal hnuawm chek chuk te chu a han bih kual dan dan a. Luran thlam rawn thlen ve chuan rala pawh lo thleng tawhin sakhi chek pawn lo peih diam tawh mai a. Tui taka tuk thun an kir laiin Lura chuan, Buh hmun hi kan ven uluk deuh loh zawngin zu va nasa dawn a nih hi. Sanghal an hnai em mai han ti chhuak phawng a. A kalna lama sanghal rual hnu hma tam em avangin Lura sawi chiah chu a pa rilru awm pawh a ni a. Chutiang karah pawh Lura leh Rala mitmeng han intawng leh zar thin chuan hun fal han nei se chuan sawi tur an ngah tawh hle tih pawh ti chiang hle awm e. Pur e kan thai tan tih ah thlam kawngka ah Lura nu Pi Pari chu a rawn lang ve hlawl mai a. Aw haw haw, nangni pa fa ho chu helai hian a ni mawi lo tawm sen reng ni. In lam ngaihtuahna reng reng nei hlawm lo mai tiin a rawn ang lut chu ni ber mai a. Han chhan dan tur hre lem hek lo le, ngawi ngarin duh tawk hun an pe hi ni ber mai a. A inphun lungawi tan dawn ta ni ang tih ah Hei, sakhi chek hi han tem ve ta che, Lura pa chuan a han ti dam thluam a. A rawn tawng chhuah ve tak ah zawng rawn pawr thar lehin, Sakhi chek tih mai mai, in lama kan buai mang anna te hi ngai ve ta che u, a rawn ti bak leh ta hlar mai a. Lura chuan, Ka nu, enge thil danglam deuh a awm em ni? Han sawi ta che han ti dam ve leh thluam a. Pi Pari thinrim chu rawn alh thar lehin, Kan upa hruma fanu rualin kan thangpui khawhring nei a rawn puh mauh mai chu. A patung zawng zawng a awm bawk si lo. Hmel rawn lan tik pawh nei thei si lo. Kan thangpui pawh pawn eng pawh hmu ngam lovin a tawm tawp khi. Lo pemsan em cho kan hre ta langin kan nauvi nun khua pawh hrehawm zo zai e a han tih leh meuh chuan khua vang kal lai an sawi ang maiin a reh duk mai le. Sakhi chek tih zawng a lo ho lam bawk a niang. Rala pawn a kawl hnam thar chu melh ding nghal ngar mai a. A pasal leh fate hmelah mak tihna te leh thinrimna lo lang avang chuan Pi Pari ber pawh chu rawn tawng nem leh ta deuh zawkin khaw mite pawn lam tang an nih mah mah zawk thu te chu han sawi ve leh luam a. An thinthawk an chet vak mai a hlauthawng leh deuh pawh aniang zaidam aw rawn chhuah ve leh thei ta. Lura te thian dun pawh mitmei a inzai ralin pa ber tawngkam nghakin an ngawi ta ngal mai le. Rala U Thangpui hi Farpui nula to ber te zing ami a ni a. Chhun tur nei tha leh mikawm thiam ta na chu tlangval inleng ngah thei ber te zing ami pawh a ni a. Zampui U Pa Hlira te nena inlawm an ni a. Hetiang ang thawm a lo awm ta phut mai hi khawtlang pawn mak an ti hle reng a ni. Pasal tha Dorema chuan. Kan haw phawt a ngai a ni tak chu. Tawng lo fimkhur ula, a tul a nih leh kan pem mai ta lawng a han ti a. A ngaihtuahna chuan ar a bawk zawng ve tak meuh meuh a ni. Khawtlangin khawhring nei an en dan zawng zawng chu hai mawlh hek lo le. Chutih laiin nula te inpuhchhiatna a ni ve chawk thin tih pawh hai bik lo va. Thangpui han ngaihtuah phei chuan khawhring nei turah reng ruat phal hauh lo va ni. Khai leh helai hian duh tawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha ni.